Vawinia hei heti lai hmunah ZMC Referral Hospital, Dedicated Covid Hospital kan tih bawk, Covid 19 damlo enkawlna hmun ah kan awm a. Hetah hian tunlaiah hianin damlo serious deuh deuh mai ICU awm ngai mi engemaw zat kan nei a, kan pung tur tual emaw tih mai turin na deuh deuh serious deuh te leh natna dang nei kawp ang chi te chuvangin A hma thei ang bera Covid in test vat vat a hi a bik takin natna lang chhuak Covid avanga symptom kan han tih ang chi ho a kha, khang lang chhuak ho a kha a bik takin kum upa lamah te leh natna benvawn dang nei kawp ho ah te hian a rang thei ang bera in test hi a pawimawh em em a, khami kan tih loh kha chuan In lamah te lo in enkawl dam mai tum a khatia a rei hnuah khan taksa a lo khawih che nasa hman thin a, chuvangin a ram thei ang bera in test a hi a pawimawh em em a, hemi chungchangah hian ah mitinin ah taksa a khawih ran chhiat ran em avang hian a hma thei ang bera kan in test hi A pawimawh em em a chu chu a theih hram chuan chu chu zawm ila tih tum ila a tha in hei kan naute Pu Ramenga leh Manuni an awm a, a kalphung a natna kalphung taksa thawh dan vel te kha an sawi zawm sela. Aw hei covid 19 chungchang chu kan hre chiang tawh em em a Mizo mipui pawn i mi vanduai tan leh Natna benvawn te upa lam tan khan i tawrh hrepna emaw vanduai thlak taka nunna chan thei a nih vangin helai hi tuna kan buaipui tur leh i kan i rilrua luah ber tu pakhat chu a nia. Hei thalai te leh i chak vak tan chuan a ziaawm thei e. Tin, khawpui dangah pawh a ni tho a, Mizoramah pawh a ni tho a, hei a vei zawng zawng zing atanga thi zat kan han tihah hian kan ziaawm viau a ni Mizoram chu. Chutih rual chuan keimahni area, keimahni Mizoram chhunga tuar zingah pawh rawn kal tlai, china kan pu in sawi tawng khan rawn kal tlai te, rawn test tlai ang chi kha, khalaiah kha hetia theihtawpa a hminga thawktu leh a hmuna enkawltu tena kan han tih loh chuan a hmuna enkawltu ina kan lo hmuh danah kha thudik pawh a nia uluk taka kan han assess hian A rawn kal zingah khan ih rawn kal tlai deuh a ni aw kan tih ang chi kha an mimal taka tumah kha va thiam loh ngam chi si lo a, chuvang chuanin theihtawpin ih tan lai la ih natna nei leh upa lam te kha chuanin inrinhlelhna nei ang chi khawsik te covid ang rawngkai a nih kha chuan in test zung zung tur a ni, in test zung zung dan tur kha chu nakinah te pawh kan la sawi ang a, chuvang chuanin task force a ni emaw Kan awmna area medical mi emaw rawn chungin delay lovin khawtlai lovin in test hma ang u. Chutah chuan helai ZMC rawn thleng kher lo hian a dam thei a, tin ZMC rawn thlen a mi an rawn refer a nih pawn refer hma leh refer tlai inkar hlat zia chu hlat tak a ni. Chu chu Manunin a sawi thiam zawk ang a, ani critical area expert a nia. Ah ka lawm e. Nia tuna kan ngaihthlak ang khanin test hma pawimawh zia hi hei a takin keini hi a tawngtu kan nih vangin heta ICU lama critical chin kan lo enkawl ah hianin kan hmu chiang em em a. Hmasa berin vaccination pawimawh na hi han sawi ila tah hian vaccination hi ih la la lo te pawh hianin lak tum hram ta ila. Han sawi mai mai ila vaccination hemi helaia ICU a ZMC ICU a boral ta te kan lo nei tawh ah hianin mi engzah in nge percentage zawngin vaccination lo la tawh leh ih vaccination la lo te hi han kan tar lang thuak ang a ih two doses la khami dose nih la kim tawh kan tih ang te kha boral zingah hianin 16% an awm a. 60% a ni chu dose hnih la boral te chuan boral zawng zawng zingah 16% 60% chuan dose khat la te hi 24% an awm a, chuan vaccination la lo hrim hrim hi 61% an boral tawh a ni. Chumi kan han thlir pawh chuanin vaccination a pawimawh zia kan hmu mai ang a. Tin heng dose hnih la a 60% lo boral tawh te hi comorbidity kan tih ang natna benvawn nei chi khat mai ni lo chi hnih inkawp te chi thum a then te phei chu chi thum inkawp te tin kum lamah pawh kum 80 chuang khatiang te kha an ni deuh vek a chuvangin vaccination lak hi a pawimawh hle a ni tih hi keini heta thawk te hianin kan hmu chiang em em a tin chu bakah nichina kan han hriat ang khanin in test hma hi a pawimawh lutuk a tunah hianin kan han hmuh ang hianin hei nitinin tunlai hianin case hi positive rate hi a hniam deuh tial tial hian kan hmu a amaherawh chu helamah I_C_U lamah hianin I_C_U a luh ngai serious te hi kan tlem phah miah lo a ni tunah I_C_U pawh a hma a khum 34 kan nei kha mahnia kan health minister zawm takin commissioning na pawh a rawn neih belh a khum sawm tan kan han neih belh a chuan chu pawh chu tunah khian kan indah leh tan tawh a ni khatiang khanin I_C_U mamawh hi case rate positive rate a hniam e kan tih rual hian a hniam phah dawn lo hian a lang a a chhan chu kan hmuh danah tuna lo lut te reng reng hi I_C_U rawn mamawh te hi heta admit tawh sa rawn tha lo chho hi chu tlem te an nia pawn lam atang hianin I_C_U luh nghal ngai ang hi kan ngah mai a ni symptom neia a tan tira test lova tichuanin hei chu hritlang mai mai a ni ti a lo pawm zam ta ang te kan nei a tichuan a lo rei a a tawpah serious deuhin khawi damdawiin ah maw an kal a khatah an lo screen a an lo positive ta tichuan Khami an in test meuh chuanin a lo tlai tawh a ni. ICU luh ngai meuhin an lo awm tawh thin ta. Chu chu tuna kan hmuh tam tak te hi an nia ICU a lo lut te hi. Tin kan hriat theuh angin Covid 19 hi a tir atangin an kai tir atang hian serious takin an awm nghal lo tih chu kan hre theuh ang a. Ni engemaw tih hi khami a disease a natna kal chho nan khan a ngai ve a. Thenkhat chuanin hritlang Pangai ang maiin na vak lo ten an dampui mai a, mahse khatiang vek kha a lo nih thei si lo a, inchhungah thalai tan chuanin an dam mai, mahse inchhungah kha kha ih chhungte kan lo kai darh a, thenawm khawveng emaw thiante khata chhuak vak ngai lo, upa lam te natna benvawn nei te ani chu a chhuak ngai lo a, engtin nge a kai kan hre lo te kan ti, amaherawh chu a chhuak vak thin te khanin an rawn keng lut a. Tichuan a niin an lo kai a, na takin an awm ta thin a ni. Khatah khanin ih kan experience ngei ngei a kan dam lo te zingah pawh hianin a tirah chuanin hritlang a nia mahse hritlang mai mai ah kan ngai a, kan in test lo a, an in ti fo mai a kan hmuh danah chuan tin a then chuanin ah min lo hawlh positive anga han ti te ka in test duh lo a ti ang te hi ih a tak pawn ih kan tawng fo mai a hei hi ih a A pawi em em na chu a hnuah serious takin an rawn awm ta thin sia, hritlang mai mai kan tih ang kha covid 19 ah hianin kha hritlang mai mai kha a keng tel ve tho a ni a symptom ah hianin chu chu hritlang anga kan ngaih hrawk thip te pawh tin khawsik sang vak lo khuh khek khek nei ang te pawh kha a tan tirna nei tan tirah khanin lo in test ta ila chu Tunlaiah chuan damdawi pawh kan nei tha tawh a, i kan hre vek anga monoclonal antibody, mab kan tih ang te hi. Heng te hi a bikin natna benvawn leh kawng upa lam tan te lo inpek khanin serious deuha an lut tur te lo veng a, chu chu ICU luh dal tu tur khang kha a ni ve a ni. Chu chu an serious tawhah chuan khang kha kan inpe thei tawh si lo a, i kan tawng fo a, min pe thei angem hemi hi an rawn ti mahse awmzia a awm tawh lo a kan inpe thei tawh si lo a khang kha. Khami a theih laia lo in test a, theih laia lo in pek khanin damdawi in lut tur min kan inven bakah ICU a lut tur leh boral tur hi tam tak kan inveng thei tih kha kan rawn tarlang duh a. I hritlang mai mai a ni lo tih hi hria ila kan duh em em mai a ni tunah hian khatiang nei te chu a bikin comorbidity lo nei te emaw upa lam te emaw khatiang nei hlek kha chuan in test vat hi a pawimawh em em a in test vat a tichuan a tul anga in enkawl vat kha ICU lut lo tura kan insiam hi kan inchah mawlh mawlh duh a positive rate hniam rik ngawt hi lawmna a ni lo positive rate Hniam siin ICU a mortality rate sang si se, ICU a lut tamin mortality rate sang si se, kha kha kan tan chuanin awmzia awm lo reng reng kan ram tan a pawi lutuk. Chu ai chuanin in test hi hma ila symptom nei deuh chu in test vat ila damdawiin a lut leh ICU a lut tur hi tlem se chu chu kan duh ber a nia, hei hi kan rawn inchah mawlh mawlh duh a. Tin, kan sawi ang khan damdawi tha deuh deuh kan nei tawh bawk a, tiang khanin a tan tirah serious hma a khatiang kan lo inpek chuan natna benvawn a bikin kal thlak te, kal tha lo te, thin tha lo te, BP sang zunthlum nei te leh thil dang natna benvawn lo nei te tan in enkawl hma leh test test hma leh in enkawl hma hi a pawimawh zia hi kan lo tarlang duh a. Tin, Kan sawi fo tawh a tir atanga Covid tan tir atanga kan lo inzirtir CAB Covid Appropriate Behaviour hi la chhunzawm zel hi a tha a, hei hi kan inchah mawlh mawlh duh bawk a, mask hman that kan mask hman dan hi kan lo sawi ho thin a, Mizo hianin kan mask hman dan hi a letling a, motor ah kan han chuang a mahni ten two wheeler ah kan han kal a, kan vuah tha em em mai a, mahse thiante bulah leh kan han thut khawmna ah kan phelh leh nghal a. A tulna zawkah mask kan pawt thla daih a, hei hi kan hmu theuhin ka ring a, heng te pawh hi kan inchah tha leh duh a, letlingin kan hmang thin a, mahni a awm tak kha chuanin hmang lo mai la pawi lo zawk, mahse mi bula kan awm chuan kan hmelhriat te deuh deuh kha tunge ni lo eng lo ang, lo positive reng ang tih hi kan hre tawh si lo a, inhlauh tawn theuh a ngai, mask hi kan hman that a ngai a ni tih kha kan inchah mawlh mawlh duh bawk a ni e. Kan sawi belh leh lawk nga, hei test chungchang hi Tunah hian a remchan zawkna te leh a effective dan tur a awmzia nei taka kalin ruatna, remruatna sorkar an siam a. I inringhlel reng reng kha chu delay lovin, khawtlai lovin in test kha chungah chuan a ka nuam sam lo deuh a tih ang chi pawh kha kan ti rualin a bik takin upa lam leh natna benvawn leh kha chuan a ni lehzual a. Chungah chuan kan veng chhung theuhah khan Task Force te, Village Level Task Force te kan han zawh chuan anni khan i he lovin minute khatah min hrilh vek thei a, kiosk te kan tia, chungah chuan Aizawl an hmun hrang hrangah khan kan nei a ni. Vanapa Hall kawta duh hun huna in test theihna te, ZMC ah zing dar kua atanga dar 11 in test theihna te, nakin lukah hian tunah pawh a function hmal reng a, Bethlehem Vengthlang, ITI, Bawngkawn, hlim en, zem bawk kan tih ang chi kha kha task force ho khan an hre vek a tah khan i in test kha hre lo ang u. In test man pawh a awm lo a, thenkhatah kha chuan mahni thua lo in test in lo awm pawh khan in ringhlel in test a kha damdawiin a ni emaw veng chhung sub center a ni emaw veng chhunga hospital private hospital ah pawh khan lo in test kha a pawi rei rei lo a ni. Amaherawhchu i tunah chuan Hei kan kan hlauhthawn a chu chin amah nu sawi ang khan ih thihna thihna kha pumpelh thihna atanga ih kan kan hniam theih nan chu chu death rate emaw mortality rate tih hniam kha a ngai em em a ni. Chumi chuan a kan tirh a chu in test vat vat a kha a ni. In test na hmun chu kan sawi tawh ang khan hmun hrang hrang a awm a, khang kha khi kan area atanga hnai berah khan Awlsam tak khan a thei a ni tih kha kan sawi lang tel duh bawk a ni. Thil pakhat ka lo sawi leh lawk, hemi in test kan tih ah khanin ih rat hi a hmasa berah hianin kan in test tlangpui a, positive contact kan lo ni a, quarantine lai kan ni a, khatah contact ah kan lo nei a, ih IDSP lamin a min lo test sak ah bakah khanin mahnia hetianga symptom neia rat kan in test khanin a lo negative a nih pawn a chhan chu rat kha kan symptom a lo rei deuh tawh phei chuanin ih rat hi a negative thei a RTPCR emaw chu nat te a lo ngai tawh thin ta chuvangin rat kha lo negative pawhin kan symptom kan nat danah covid a ang si kan tih hi chuanin lo. RT-PCR in tih ngei ngei a ngai a, chu natin a maw? Chuan chumi ah pawh ka nei tho sia a ang ka ti si a, ih ka negative a kan inti nih pawn a lo negative a nih pawhin ih test nawn leh hi a tul a ni tih kha kan inchah duh bawk a, a chhan chu keimahni ngei ngei ah heng ah kan thawhpui te ih zingah pawh ka symptom a ang si a covid ih RT-PCR ah rat ah ka negative a, RT-PCR ah ka negative bawk a mahse ka in test leh dawn tia positive vawi thumna ang a nih chu rat vawi khat RT-PCR vawi hnihna anga lo positive ta te ih tiang hi kan awm nawk mai a ni. Chuvangin kan symptom ah khan kan natna lan danah covid ang kan tih si chuan khatiang vawi khat lek in test ah maw ih duh tawk lo ila in test nawn kha Ih, a pawi lo reng reng tih kha kan inchah duh a, phaiah pawh a hma khan a ni tho a, an in test nawn awn awn mai a ni. A then te phei chu vawi thum vawi lihna te an positive a, chuvang chuanin ih vawi khat kan in test khan lungawi mai lovin ih test nawn ka ngaiin ka hria inti thei ila ih kan symptom ina ih covid a ang kan intih chuanin kha kha kan han inchah tel duh bawk e. Awle, tuna kan ngaihthlak tak ang khan hei kan expert ten an han sawi a, vaccine lak chungchang te, tin in test hma leh symptom kan neih chuan covid ni anga kan inringhlel a, kan awm dan atanga inrinhlelhna kan nei anih chuan in test vat vat te tin kan han ngaihthlak tak ang khan a test a pawh Vawi hnih khat mai ni lo. Kan taksa a natnaina min bei emaw a rawn lang chhuak emaw anih si kha chuan RT-PCR a kha a confirm na a ni a, tum khat mai duh tawk lovin kan ngaihthlak tak ang khan vawi hnih vawi thum pawh test mai kha leh a rang thei ang bera in test vat vat te leh tin vaccine la la kim lo emaw la lo emaw kan nih pawn Khang te pawh kha nasa leh zualin kha kha ngai pawimawh ila, nichina a percentage kan han ngaihthlak tak ang khan he vaccine lak hianin nasa takin a pui a ni tih kha hre tlang leh ang u.